Tun chuma chuan subscriber ta request tunlai social media abikin YouTube luahne tu Idaho wa college zirlai palite tualthihna chungchang kan ngai thlau dona case kalai me kani wangin ngai thlak tan kan thiam te po achu hleome Moscow Idaho a hian zirlai sin khatle sangkhat ve ze chu zirnaron sang belin mun sang sanga changin an kal khoma he khwa hi ara mongin crime rate po asang lo hlea ma se November ni som pathum kumsang hi som ni pania chuan chu khorai mong tak chu a khoming an soya pianga poirap thlak tak thlenna khwa tia sha tangni to turin poirap thlak tak a thleng ta thlat mai police te chuan 1122 King Road ta chena in pakhat chang chuan kolandunga King Road a hian Idaho University zirlai engemaza chu inlua in an khosa a police te kolandun munan thlen chuan until mu chuan a chong kher mai Idaho University a zirlai pali ngot vihlum te sha tak ruang te chu police te chong tu chuani heng mithi te hi Zena Kernodal Ethan Chapin Kaylee Goncalves le Madison Morgan ten nia Kaylee Goncalves le Madison Morgan te hi kumsom ni pakhata upani yin an ruang hi in chung bera moni yin in ngai zong pahni Ethan Chapin le Zena Kernodal te ruang chu a chong ni na mu an nia an ni pahni hi kumsom ni upa ve ven ni me che pahni om ve dang te chu vani thlak takin be tok lovin andam chuak lova police call tu pokha an pahni zinga pakhat zo kani heng mithi pali te hi tha ani ma zan che khan leng chuakin party na te an kala Kaylee Goncalves le Madison Morgan te hi best friend ni yin restaurant a an thok dona Paul ruk an zirlai changa inkom chan to yin ni tin mai chuan homework te ti donin unaw ang mayin anin zui chot renga anin kom nge em wangin middle school high school le college an kalna ba ka an restaurant thona te thlengin ain anga he khovel po hi an chwa san rwal ta ni an boral ma zan hian an chian don chuan Moscow wa barlun le lar tak corner club a chuan zingdar khat le chan ve thleng an oma an hokunga chuan food truck a eitur te lein an landan maya chuan helkham tu engman nei lo food truck omna chang chuan manchoi thla ho tu roin an hota a heti lai bor vel hian in ngai zung Ethan le Kaylee te chu party na mun lar tak pakhat sigma kaya lamin an la hlim dun hlea anin hmanga yin an graduate vele in nei te po an ril ruk to a party na mun chu zingdar khat le mi somli panga vela chwa sanin an chena mun King Road lam chu an pan dun ta ni mithi pali jinga hian Ethan chau hi he ina cheng velo om chuna niya ma se abial nu Zena bula chuan zan huna manga zingdar thum le darli in karvela chuan miswal tu ti shat lo chu ina chuan lutin chian pali te chu a vitlum ta a he poi khona hi bitum bik nei lawa in thana nge nianga bitum nei rana tualthihna ni zo kangle meichha te taksa an endik na changin in khwai khemna hnu ma mu tur omlawa nu chui tu ten nu chui na an han chana victim te hliam chen kha te chu an mani inventum na te ani hlum wangin chen kha chu miswalin a beilai hian an mu hi lai harin an beilet ngei niin a siata mithiam te chuan ruang tina te chuan hliam om thlo a an taksa zaina nu ma chang chuan miswal chuan chem siam takina beini in an soya a chem mani ro chu mu tur om lo thung ruang endik tu te chuan tu bernge a be masaka a be nun ber sha da harni in an soya ma se an taksa avina nu malanda na chang chuan mimal in huat na wanga thlengani an rin thu an soimak maya chen khat chuan miswal hian nula pani in chung bera omte chu a thata second floor lo omte chuan an hu wangin an ni pu chu a thata niya an ngaya ni anin omdan hi kan sha thiam theinan tlema zong han soifia lokela anin hi
lungpui tawlot pong deva omni wangin in hmalampang chhong khatna hi leya in khat niin heta chang hian in chunga alu thaya chuti rualin in hnunglam chhong hna changin ina hian alu thei boka in hmalampang hi leihniam dewa zumin a hnung lampang chu lungpui tawlota a in nga wangin a chhong hna changin in chunga alu thei ti na ni tualthana thlen hma thaliam ta khan keili chuan a thiam pakhat hna ama zuiru tu anom thu alo sei to ma se a chianu thosoi me belbuma ngai dan se pro tui bak lo chu fin fiana chatok tak ombok lo nen ti thei awang hleya dam chuak pahni an roommate tabaka uber driver thla ho tu te chu in nam hnoina an nei lo ti fin fia ani towa poi khoina thlen hma khan keili bel pahlui chu keili le medi te chuan an call ti siain keili bel pahlui chu nu chui tu ten zonan han zota mase ani po reilawa a fehlim ti fin fia ani le wangin chhuah tir le ani case chu a hau tak chho chen ta ka chuan police te chuan tualthana chuina konga sul hnu lo nga to FBI lam chu an pun ta a November ni somni pasaria press conference a chuan lieutenant chuan evidence za chuang an nei thole Idaho crime lab a endik tura thonani thun soya heng fin fiana zinga hian poi khoi tu ni ngei DNA pa ka chempaya kunse thla kai te po a ombokani mita mutu po lo omin mei chepani wani thlak taka mi swalin a be velo tak te kha ania Bethany Fankle Dylan Mortensen tenia Mortensen chuan police ten hena chuan poi khoina thlenni November ni som pathum jingdar level khan hara in chunglama thom siain atira chuan anin lo pui pakhatin keilai uite a in fiam pui ani aringa in chunga chang chuan me che pakhat chuan tu emo an omin ka sia ati thom chu sia a ngai thazan lovin arum kongka chu hongde dein in chunglam chu a han hoi chawa ma se engthil ma a mulo anu dewa me chen su re fei fei renium taka sia a mi pa o chuan zoite in a chaveke kapui don chelom atia he mi chachap thom hi zainai chapri ni na sia a theory de uchor le uibo thom hi an chen oma security camera in alo record fu nge nge a Morten san chu avoi ni na tan room kong ka hongin adak chhole a chuta mi pa pakhat skimak suwa adum veka in thuam hi muwa ama chu aron mu velo ni ngei turani chupa chu chhong ni na in hnung lam kong khara chang chona chhuaka a hlau em wangin ruma ain kal nan maka chupa chu fit nga le in che som vela sang taksa chatak nei te ya soi tur ni lem lo mi hmu buk tak nei ni ina soya Morten senin hepa a mu hun lai a soya chang hian poi khoina thlen hun lai vel hi police ten an han chuta jinglam dar thuma changa darli anga an lo chu to chu jinglam darli le mini somni panga in kar zoka tual thana chu thleng ni yen an chu ta ni victim te hi tha an ni hian an mu hil vek lo ti a chat boka makde umai chu hepa Morten senin a mu changa dar karyat nu chhun dar som pakhat le mini som nga pariata chau 911 hi kolania hei wang hian Morten sen le Bethany te po hi rin hlel an kai man viawa ma se fin fiana chatok tak nen rin hlel na tur anom lo ti fin fiani ya mi thiam de chuan stress na salutuk le thil thleng haider luina wangin 911 an call tlai ani thei ti nan soya no chui tu te thlen chin an thil shat an fin fiana mu le an rin hlel tenen anin biakna mi pui ma chip chair taka phaulan ani lo wangin engtiangin nge an rin hlel te hi anin soi fia dar karya chungot engwanga 911 call lo nge an ni ti te chu shat thei ani lawa chen khat chuan adam chuak pani te chu an dem na tho social media te an posa an pani dam chuak om chhun an ni wanga ring hlel te ti te anom boka dar karyat ngot 911 an call out chan hi li detective chuan trail nei huna
prosecution in ajulan ti chuan puanzar ani tur thua soya mi thiam te chuan stress ana satlu tu ka wangle an thian te chunga thina em a thlen an rin lo wangin 911 call lok na chang an shilawani thei ti in an soi ve bokani case kal lai ni angin thuleng wak atamin chen khatin mani in thelar tum nerem changa an lo hmang ve boka TikTok user Ashley Gillard le khaden na karda changa thil she thei in ti chuan twal thatu chu Idaho University professor Rebecca Schofield ani thu TikTok video chuan asoi mya maya professor le mithi zinga pakhat chuan in lai china nein anin kar buana thu hla wangin zirlai no pang palite chu tu emo a tha tira professor Rebecca chu mi fel tak anga omin amiroi pa chu phasanin a hna chu sanin thil ti swal lo angmaya omin lekha buzia lama ain sorbinganga kesin real nuwa chau man chua ani don ti na soya hei wang hian Idaho University professor Rebecca Schofield chuan Ashley hi aking nge ani nu chui na an chan tira changa kar ni nu vela khan nu chui tu de chuan twal thana thlen lai bor vela boral ta te chena in bola surveillance footage Hyundai Elantra warlo lang chuan nu chui tu te mit ala hle maya hetiang kar war nei hi chui sui tur in ruatin Washington police officer chuan kar war an zonang chu lo mu fu in November ni somni pakwa kumsang ni somni pahnia tu minga register nge ni an chui chiang theita a chuka chu kumsomni pariata upa Brian Koberger minga register ni in Washington University criminology zirlai ani ya tu chui tu de chuan kar war an zon ang nei hau an han thit fim nuwa chuan December ni somni pathum kumsang ni somni pahnia Brian Koberger chu search warrant nen a cell phone records an check sakta a police te be sailo takin he an mi chui pa hi karwar nei an thlit fim zinga rin hel kai ber alo ni chauta a cell phone records chang chuan June tha kumsang ni somni pahnia changa poi khoina thlen hun November ni som pathum in kara khan voi som pani lai 11:22 king rota a omti an she theya chuti lai vel chuan a phone chu airplane mode ani lo vek chuan a switch off ani an ringa poi khoina thlen nuwa a phone record sa changa alandanin king rota chang chuan a chena in pullman lam chu panin kongpa nga ya tlan lovin motor tlan tamlo na kong hlira chuan atlana zingdar nga le mini somthum vela chuan apartment a thlenga dar karli le achan ve nu zingdar kwale mini som pani changa dar kwale mini somni pakhata twal thana mun king rota akal leya dar kwale mini somthum pania a chena in a thlenga hemi nu hian dar kar thum chung chu a phone off lein poi khoina thlena hmuna bok akal le aniome nu chui tu te chuan Brian car license plate chu chin chain December ni sompanga khan duty de chuan Brian car chu anlo ti ding to hi alo nia apa nen akara anlo chu nge bokani ti chuan December ni somni pasari kumsang ni somni pahnia chuan Brian te chung kwa bolhlo boma bolhlo de chulain Idaho State Crime Lepa test tura thonania bolhlo boma DNA kai te chu Brian pa DNA ni in poi khoina thlenna hmuna chempaya miswal DNA nen khan 50% in ain milti mu chwa ania omzia chu Brian Koberger chu poi khoi tu ngei ti finfia ani ti nani zona omta chu Brian le heng mit hi te hian engin lai chin nge an nei engwanga that nge ani jum som pathi ngot anin bula akal towa jum som pakhat ngot kha zirchianan alo mangnge tha alo tum to china a hlo chamle chin jok zona atam ta hle December ni somthum kumsang hi somni pahnia Brian Christopher Koberger chu Idaho University zirlai pali atha thowa rinhel thowa chuan a chena in Poconos Pennsylvania man ania Gordon thiamlo ala chantir ma chu rinhel tiin kan soidon ani Brian hi Pennsylvania Salianin
Poconos tlang bul hnaya high school pakhata kalin school kallai chang toin zirlai ko mo bol shat midang ti du da shat tak niin ama shetu de chuan an soya a high school chen hlui me che pakhat chuan damdoi rui te po shatin heroin lai sak tura ati fo thu te po a soi nge ya a chen hlui tho Skylar Jacobson chuan Brian chu Idaho University zirlai pali thattua rin hlel thuwa an man chu magati hin oi har ati thua soya an pani chuan zana in choin kungdunga meru ka hlate anin tlan siak thin niin a soya ni Brian hian ni kum khan law enforcement lam atuya wangin internship a tho de na lekha te alo thelu to psychology student ani angin ready ta chuan psychology zirlai chungchang te posin mishingin tola tha don hian enge a tha chan tol that tura aril ro tur tu chu engthil nge a victim tur engtin nge a thlanti te chu zona alo siam to ni ome prosecutor Bill Thomas chuan Brian chu tol tha thu boy pali first degree murder charge manga siam sak niin mi ina alu ru ka wangin thu boy siam sak ani thu press conference a asoya nerei lote chungin police ten affidavit an boy pui nuwa January ninga kumin komsang hi somni pathum karkal ta ni ngani khan court hearing nei turin Leyte County District Court ta ainlana District Judge in dikna chanvo anei te shilin bela chwa chu a phal saklawa hearing hi January ni som pani ni ngani nei le turati ania Brian hian tualthihna in hnam hnoina anei lo thuwa ala chentla da wangin case hi engtiangin nge akal chau don shiat ani lawa court trial kal dante kan update le zel tura ngayang